Ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chum video a chuanin mau tuai tui taka siam dan kan en ho ve le thung don ani a hmasa ber ah chuanin mau tuai hi kan thian fai hmasa photang mau tuai hi a chang om na lai hi ti hian ka thel mam vek sela kan hmu ang hianin ka thel mam vek a chuanin a chang lai te kha ka pai thina chuanin a leh lampang pawh kha kan du ang to kan avin kan khi ang ti hianin a dang pawh hi kan thian chen anga tun chuma mau tuai ka rawn siam dan tur hi bu ban te nen ka rawn siam dawna a tui reuh lutuka video hi a tawp thlengin min lo en sak ula rangni pawnin lo siam ve dawn nia tuiin ti ve ngei ka ring ti hianin hei ka thian zo tep tawh a a duh lo tan hi chuanin thel mam ve kher kha ngai chuang lo ani hun te he du he tia thel mam hi chu kha ka chu nangmah ni duh dan dan ni sela ti hianin hei mau tuai chu kan thian zo ta veka cooker ah kan dah lut anga tui kan chim tawk vel kha kan lei anga hmin na tur awm khawp kha chuan kan chhum ang voi thum voi li vel phit chuan a tawk mai a kan chhum chhungin thil dang kan mamawh tur te kan lo pawlh ang chawan chhum hmin sa chhibung var ka dah lut a chhawhchi hi kan hmui loh a hel aw chuan chaban nen khan ti hianin ka hmeh pawlh a rual taka chhawhchi kha a kai theih nan khan ngun deuhin uluk deuhin kan hmet dawn nia ti hian hei chhawhchi leh chawan chu ka duh ang tawkin ka lo hmeh pawlh tawh a kan duh ang tawk kha kan hmeh pawlh hnuah hian ti hian kan dah ri anga chuan artui kan hmang dawn bawk a artui pum hnih kan hmang dawn a artui pum hnih hi kan thu ke anga bowl ah kan dah lut anga chuanin artui hi kan chawk sawm le vek dawn ani chi ah al tur tawk kan a lang chi hi chu kan duh al dahna zir kha ni sela ti hian ngun deuhin kan chaw pawlh ang kan mau tuai chhum pawh kha a lo hmin tawh a hei ka duh ang tawkin a lo hmin tawh a chuan ti hian kan phurh chhuak anga a laiah hianin zeiphel lo hianin kan zei kak anga zeiphel tlang lo hian pakhatah chauh kan zeiphel tihna ni chu ti khan a tui kha kan thli thlawr deuh hlek a chuan a chhungah hianin chawan leh chhawhchi kan hmeh pawlh sa kha kan phum dawn ani chawan hi chu kan duh tam dahna zir khanin kan phum hnemin kan phum tlem thei a phum tam lutuk kha chuanin a kau tuar a phum tam vak lo khan hei a chip deuh duh a kha kha chu keimah ni duh dan dan kha ni sela a phum dan tawk tur kha chu kan hre thiam turah ka ngai ti hian a dang pawh kha kan zei kak anga kan zeiphel anga chawan kha kan phum ve leh selang chhum thar hlim chhum zawh hlim ani wang khanin a tui kha a pum deuh hlek a chuwang chuanin a tui kha kan ti thli thlawr tha zel dawn nia boite a lo har a hei thil ka record lai hian voice ka record lai hianin thil hram ri ang deuh ri neuh neuh kha inhriat chuanin boite a lo au ve vel a bulah hianin boite a thawm ani tih kha min lo hriat sak mai dawn nia ti hian hei rautuai ah chuanin chawan kha ka phum zo ta vek a chuan khatia kan phum zawh hnuah khanin artui kan chaw pawlh sa artui kan chaw sawm sa chi nena kan chaw pawlh sa khanin kan zu chiah anga hnen deuh khan kan chiah anga hnen deuh a kan chiah hnuah hianin kan let anga hei kan la chiah loh lampang kha chuanin kan duh ang tawk a hnih a kan chiah hnuah khanin kan la chhuak anga kan kang tawh mai dawn ani a kanna tur thir bel ka chhuang a chuan tel tam lutuk lo ka lei lut a ti hian kan tel chhuan hi kan duh ang tawk a lo sat hunah khanin kan rautuai artui a kan chiah sa kha kan thlak dawn ani hei kan hmu ang hianin ti hianin hei ka thlak a gas hi a lai hawl ah ka dah a sang lutuk lovin ka ti ni sang lutuk a kan dah kha chuanin kan thlak khanin a lo ut ngal thawt dawn a tel a sat lutuk a i gas kan dah san lutuk kha chuanin i a mawi thei dawn lova hmin tha thei dawn lova a tui dawn lova chuwang chuanin gas kha a lai hawl ah ka dah a ti hianin hei ka ur cher cher a tichuanin kan thlak hmasak zawkna lampang kha a lo sen deuh thap hunah khan ti khan kan let a hei ti hianin
kan la kan lo na lampang zawk kha kan ur ve leh a kan la ur lo na lampang zawk kha chuan a zavaiah sen thap hunah khanin kan chhuak dawn a ni hei telfawm lo thei ang berin ka chhuak a kan hmu ang hianin hei a hmel hi a mawi hle mai te ro u a hmel a mawi ang bawk hianin a tui em em a hmui tui em em a ni hetianga ratuai siam hi a zawng chhang thlak lutuk a nang nipun in lo siam ve ngei dawn nia aw chu hmel kher lova pawh chhun thingpui hmel te pawh khanin a tui lutuk a a tih che lutuk a ni a rim hi tui vawng tak a ni chu ti hianin hei hnuai lampang kha chu a lo sen leh deuh thap tawh a chuan kan let leh anga kan la ur lo lampang kha kan ur ve leh thung dawn a ni ti hianin a sen deuh thap dan hi chu kan duh uk deuh hlek kha chuanin hei aia sen uk deuh hlek pawh khanin kan ti thei a kha chu keimah ni duh dan kha ni sela chhawhchirin nen a hmui tui vawng hle mai ti hianin hei kan hmu ang hianin ka duh ang tawkin a lo sen leh thap tawh ni chu tian lo sen thap nuah hianin kan chhuak ve leh ang ka sawi tawh ang khanin thingpui hmel a pawh tui em em a chu hmel kher loah pawh khanin nang nipun in lo siam ve chin anga tuin tih ve ngei ka meisa ni chuanin ratuaia ka phum lo hi chaban kha a bang nual a chaban kha ka hlawm a chuanin chaban hlawm kha artuiah khan ka zu cheh a ratuai kan tih ang khanin tihian ka kang ve hle ni chaban hlawm kha chaban hlawm chauh hetia kan pawh hi tui reuh lutuk a hetianga chaban hlawma chhawhchhi nen a pawlh a chuan artuia plaster leh hi a tui ve reuh lutuk a ni ratuai kan nei lo pawh khanin tuna ka tih anga tih pawh hi a tui ve reuh lutuk a nia chuanin hei kan lo kang hmin zo tak vek a thir belah hianin ka dah a hei hi chaban leh chhawhchhi hlawm artui plaster tawp kha a ni a hetianga tih pawh hi a tui reuh lutuk a chuanin hei hi chu mau tuai chhunga chaban kan thun ve thung kha a ni a kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan hi a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui hle a ni tih kha min lo hriat sak theuh dawn nia hei hmui tui em em a ban tui em em a ni chuan ratuai hi a no tha kha kan hmang dawn nia ratuai kha chan chuanin a tui duh lova a no tha ngei kha kan hmang dawn nia aw ka channel min hlut sak ka min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zawng zawng chunga ka lawm a thinlung takin lawm thu ka sawi mulmul a min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng a ni chuanin khawngei min lo subscribe sak ve ula like leh comment te share te pawh in rem chan chuan min lo tih sak ve dawn nia ole tunjum video tan chuanin duh tawk leh phawtila video le pe kha kanin hmu leh theuh dawn nia